ni tin iswanen ngai thatu zong te tuk thar chebai kan buk vek cheu tukina chuan kan ni hlo ani ti mangin kanin pol hole don ani rombung riat chang som pali le som panga pathian tharau shwaya oma piang te chu pathian fa te an ni sia lava le turin boi ni na tharawin mu ani si lawa fani na tharawin mu ani zoke chu tharawa wang chuan aba kapati in kan au chin hi kan ti thei rual lo chu pathian mangai na run luang chuak chuan athu oi lawa thiam lo chang to te chu afapa Yesua Krista chuan thiam min ron chan tir ta top mai ni hi ke ni chu thi zia reng kan ni si a kan swal man mutur swal man chu thi na ti chu kan chunga tla to in chatua na tan thi mai mabak kan lo ni chin kha ma ni in chandam thei kan omya silawa mangai top lawa min mangai tu kan pathian chuan in rem na satlia mai po ni lavin Krista chuan fani na min pe in van khwale tuya min ruata chumi wang chuan pathian chu kapati in kan lo ko ve theita ni Krista iswa thi na le thole na rin na chong pui tu kan lo ni hian a tharau thiang hlim chu pekin kan lo umta ani rin na a oma tharau shwaya kan lo hian pathian fa te kan lo ni a chutiang mi te tan chuan swalin kan chunga thu anei to lova pathian fa te kan ni to zok ani heleya hian nungdama lal isua kan lo muak thlengani po in Krista a thi to terwalin chhum zinga khian lak chavin kan ve to mai don ani Krista ring tu te chuan thole Krista thiang hlim na chu kan chom pui to si a Krista nei lawa kan hi chuan han por ve viau chin ma ila tharau khovel lam kan thlir chang te hi chuan hlouna alo le mai china lalpa khongai takin ka swal ngai dam ro ti nemo lalpa khongai takin mai di la min thak su o kan ti ruai mai china ni ma se khang ang hlo na te kha Krista chuan alo bo vek to a thiam lo chan tir na renga to lo zok ani eng po lo thleng se kan thla amwang hlia to zoka rin na awanga tharau shwaya kan tlat chuan kan ril ru po in thiam lo kan in chan tir tlat lawa pathian lama po kan huain kan thla amwanga kan du apianga hne na kan thlen ngam bok china ni mi mu a fel anga langa aruka thil swal ti she na nei le si lo hi chuan kan chi rudui tlat zel chuwang chuan chutianga lovin Krista a thil thati in i tlatang u kan swal na le bol hlo na te min thei hil sak fek to tu ani si a rombung riat chang som thum pathum le chang som thum pali pathian mi thlan te chu tu in nge hek theyang thiam chan tir tu kha pathian ani si a tu in nge thiam lo chan tirang thia kha Yesua Krista chu ani si a ani thole ta zoka pathian ding lama oma min soi sak tu boka kha ani lalpan athu mal som ro se amen vangin thorin